Serchhip Photographers Association leh INPR Department Serchhip ten Mizorama tlang sang ber Phawngpui tlang tlawhin a hmun hma vela bawlhhlawh te an thian fai nghal a. Mizorama tlang sang ber Phawngpui National Park tlawhtute tana Environment, Forest and Climate Change Department ten dan phal loh hrang hrang an siam te awi taka zawm theuh turin he tlanga lawn leh a tlawhtute chu an ngen thar leh a ni. Tunah hian Mizoram tlang sang ber Phawngpui tlang chhipah kan awm mek a, hei INPR department te leh Serchhip Photographers Association te hetlai hmunah hian tour neiin Mizoram tlang sang ber Phawngpui tlang chhipah hun kan hmang a ni a, hetlai Phawngpui tlang leh a chhehvel te, Far Park te leh a mi a hmun hma a kalkawng te tai hi kan theih ang angin report kan rawn siam leh ang a. Elysian Sailo ka nia kei hi Serchhip Photographer Association ah hian tunah hian President ni lai mek ka ni a, hei tun hunah hianin Serchhip Photographers Association te Phawngpui lamah tour neiin INPR lampang sponsor in kan kal a ni a, chuanin mi tunah hian member hi mi sawm sawmthum leh tih vel kan nih lai mi sawm chiah chiah vawiinah hian kan kal thei nuam kan ti khawp mai hei kan pute zarah tilai hmun mahni sum pawh seng loin kan kal thei ni. Awle tunah hian ka bulah hian Phawngpui National Park enkawltu Forest Department atangin kan Forester Pu Chungnunga a awm a, ani hi Thaltlang khua a ni a, kum 2015 atang khan he National Park, Phawngpui National Park hi lo enkawl tawh a. Tun dinhmunah hian he National Park ah hian ransa a sava te pawh ning chu enge la awm a inhriat dan te hei a tlangpui he i enkawl chhung hi min han hrilh lawk ta che. Aw. Tuna ramsa tak han sawi hmasa ila, ramsa tuna kan hnaih awm kan hmuh thin ber chu saza leh sathar, sakhi, savawm hi an ni deuh ber mai. Sava hi chu tam rin aiin sava rak thala tun rang kal pawh hian a tha an ti an ti reng. Sava chu an nei tha an ti thin. Aw, a nih tak chu. Chuan he National Park i kan neih Phawngpui Mizoram tlang sang ber ni bawk a ni a, Zoram hmun hrang hrang atangin rawn tlawhtute pawh in nei thinin kan hria a, hetlaiah hian a rawn tlawhtu ten hetlai hmun rawn kal te hian an tih tur leh tih loh tur te khutlai in main gate atang khan sawi tan mai hal tlang atang khan. He tih loh tur tih chu riva hi tam lutuk a, hei pawh hi sa ramsa hian an hlau lutuk a, sava pawh an ṭi em em a, an thuawi deuh hian rawn kal ah pawh hian thawm nei lo hian rawn kal lo se kan duh ang chuan sarang tih leh zial ah mei zial zuk tih vel ah hian fimkhur rawh kan ti thin a tiang ah te hian ram tih kan palh te pawh chuan bawlhhlawh chuan bawlhhlawh sarang vel hi tlang sang kawng ah hian an kalpui tan paih ringawt thin a hetiang te hi ti ti tawh loh tur kan ti a ti lo hram se kan duh a keini tan a hahthlak la tukah veivah hi zawn reng kan ngai thin a tia kan duh a ni. A nih tak chu. Chuan hemi National Park hi eng enge engtik lai nge tlawhtu an tam thin deuh a khawi atang te nge rawn kal foreign kan tih ang chi Mizoram pawn lam te hi an rawn kal ve thin em? Engtik hun lai nge tlawhtu in ngah thin? In tlawhtu in neih dan tlangpui kha mai an hrilh leh la. Hei chu an department dang dang an ni hei changpat zawng te sava tih ang te thing hnah tih ang emaw zun thla te rawn kal tho a July thla te maw sava thla la ho hi chu tia tha lah ni veivah tam lai hi ni deuh ber mai. Aw tha lah tlawh tui ngah maw? Tha lah hian tam ber ang. Aw a nih tak chu. Chuan englo kha park luhna riat kha i hriat pui em a khutah khan engtin nge par head mi pakhat ah chuti zah tih vel kha min han hrilh leh lawk teh. Motor ah motor hei ar man hian motor chhang man an zan hnih ni ta a chuan mihring man ah chiang sawm camera ah za. Camera pakhat ah za. Bike ah hian sawm nga. Aw bike ah chu hui lar maw? Aw a nih tak chu. Kei hi KSI Tluanga Deputy Director INPR Serchhip District DIPRO ka nia. Bawlhhlawh bawm hi a peak ah hian kan keng a, a lo fai thawk khat a, marawh chu bawlhhlawh a bik takin rawih thei lo paih kan lo la awm. Thial ret thialna hnu te, tiranga bawm te, tin tui bottle, tin heng snack lays kan tih ang chi kan eina hnu hma te eng emaw zat kan hmu a. He tlang sang ber hi Mizoram dam chhung hian kan tlang sang ber tin Wildlife Sanctuary Phawngpui Wildlife Sanctuary hmun kan hmun pawimawh kan ram ro a nia nunna min petu tlang chhip kawng te kal chuan in hmu anga a ngaw dur khup mai a a chhung a dai a ni pawn a chhun tlang hlei thei lo a chutiang khawpa ram nuam chu a ni a he hmun hi kan humhalh loh chuan. Tu ten nge min humhalh sak chuang ang tih hi kan rilru a awm seng ka duh a, chumi pah chuan sawi kai duh ka neih chu a chheh velah hian khua eng emaw zatin a hual a, a tlangpuiin Lawngtlai District kan unaute an ni deuh vek a, ram vah lo la uar tlat te hi kan awm ang tih hi kan hlau em em mai a ni. He hmun mawi tak chhungah hian kan thlahtute aia lo awm hmasa tawh nungcha te kha khawngaih takin i humhalh zel ang u. Thlamuang takin, zalen takin, hlim takin he Wildlife Sanctuary chhungah hian lo cheng ve lul rawh se tiin kan in inngen duh bawk a ni e. Thangvana ram chuan ni chuan Dawn kir thin kan vang lai. Dawn kir thin. Kan vang lai. Luchhui thiam an sa hram. Phawngpui tlang atangin Lawma Ralte, DD Ground Report.